Engvangin nge nerve lama harsatna nei te hianin i enge anmahni ah an in notice a, an ke a lo te a, an khel bawr vel te, an mawng bawr vel te a lo sawn tet a, a lo chak loh thin tih kha ka video hmasa ah khanin zawhna ni pah fawmin request ang khanin a awm a, chu chu hei message a va inchhan a tawi te a va inchhan mai ai kha chuanin video a a pumpui a rawn sawi a, inhrilhfiah kha tha in ka hria a. Chu chu vawiina kan topic tur chu a ni. Nerve lama harsatna nei te hianin engati nge ke te, ke sawng te, khel te, kan kan mawng bawr te a lo sawn tet na thin a kha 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 kan sawi dawn a ni. Mi tam tak hetiang lama harsatna nei, nerve lama harsatna nei te hianin an an problem an thil pakhat an notice chu khatiang ang ih kan bawp, kan khel maw Ah kan mawng bawr te tin kan calf hemi eh kan chawn bawr vel te a lo sawn tet na thin a kha ah khang ang kha eng nge ni an notice thin a ni kha kha an chungah a lo thleng thin ta a ni. Chu chumi in a nghawng a neih chu ih eng nge ni kal te a ti harsa a maw thui tak kal phei chu a harsa a chuanin ih ah confidence kha a va effect mihring confidence a kha a va effect bawk a chuanin kha khanin hei balance kan balance ah khanin ih eng nge ni change kha a rawn thleng ta a balance a mumal lova Chuanin nitina kan chet velna maw simple daily daily movement kan tih ang chi simple movement kan tih ang chi nitina kan chet velna pangngai hrim hrimah pawh khanin harsatna kha a thlen thin a ni. A nihna takah chuanin hemi a hianin kan taksa pumpuiah kha chuanin ih va effect kha a nei chuang lo a, mahsengin ih Eng keimahnia kan taksa a effect a rawn neih theih dan zawk a chu confidence a kha maw mahni inrin tawkna te khatiang ang confidence a kha a rawn effect a chuanin independence umm mahni inrin zawh tawkna ah mahni ke a din ngheh mah khatiang ang midang puihna tel lova maw Khatiang ang te kha eh mahni a dinghehna a kha a va effect a chuanin kan mental health thleng khanin a effect a ni. Miin confidence a loss a, a balance te a loss tawh chuanin amah ah khanin confidence kha a awm thei tawh lo. Chuvang chuanin mental health thleng khanin ih a effect a ni. Chuan vawiin ni ah chuanin ih. Hemi chungchang ka rawn sawi duhna chhan a chu hetah hianin hope kan la nei thei a maw? Eh a chhan chu case hrang hrangah hianin ih kan taksa hianin exercise te khatiang ang movement chi hrang hrang awmze nei a kan ti hrawl kan exercise a kan va training khanin ih khatiang ang kan ni tawh chung pawh khan hope a siam leh thei a maw? Ih. Kan dinhmun tha zawk a hma kan lo neih tawh thin a te pawh kha va nei let leh thei tur khanin keimahni ah hope a siam a, ih fighting spirit kha a rawn ih a rawn din thar leh a, tichuan zawi zawiin ih kan lo nei let leh theih phah thin a ni. Chu chu ih a pawimawh ka tia, ih hemi zawhna ka dawng hi ka lawm khawp mai a, min rawn zawttu chungah pawh khanin lawmthu ka sawi duah a chhan chu. Tiang te pawh hi ni e, khatiang ang zawhna awm loh kha chuanin kan rilruah khanin rawn sawi mai tur khanin a lo lang bik lo va, chuan khatia zawhna in rawn siam takah kha chuanin ka ngaihtuahna te ka lo seng a, ka sawi ang bawk khan hei kan ziak chhuak leh vek a, tuna mi phei hi chu hei phek ka ziak hnem khawp mai, helai phek hi a full a, chuanin hei a dawt leh phek hi hei a full leh tep a umm khatiang ang kha a ni tikhanin kan ziak a a chhan chu khatia ka ziah khanin ka sawi hmaih kha a awm lo a ka zuk en zeuh zeuh a a point ka ziah te ka zuk en khanin sawi hmaih kha a awm lo thin zawk a in tan lo nin awm deuh hlek pawh a ni maithei a mahse ka rawn sawi kim na nih kha chuanin min lo pawm sak dawn nia aw tichuan ih. Kan ke lo tet thinna chhan a kha han sawi dawn ta ila, umm kan nerve a kha a lo damage kan ti ta a, a damage a nih chuan nerve a kha a lo chhia a, or a nih loh pawhin a lo hna a lo thawk thei tha tha thei tawh lo va ni, a lo chak tawh lo avang khan maw nerve kha a nih dan tur ang a nih tawh loh khanin hna kha a thawk tha thei tawh lo. I a functioning kha a dik eh eng nge ni a va tha thei tawh lo tihna a nih chu. Chuanin khatiang ang a lo nih tawh kha chuanin kan tihrawl khanin eh. kan thluak atanga signal a dawn thin a kha, a dawn tur ang kha a dawng tha thei tawh lo bawk a ni. Tihrawl a lo chak loh chuan umm nerve nerve tha lo leh nerve chak lo chuanin tihrawl ah a va nghawng a, tihrawl kha a ti chak lo ta a ni. A chhan chu tihrawl kha kan hmang tlem a ni nerve a rawn that loh chuan. Chuanin kha khanin kan thluak atanga kan kan tihrawl ah signal a rawn thawn thin a kha, kha kha a nih dan tur angin a dawngsawng thei tawh lo a nih chu. Eh chu chu a pawina pakhat a ni ta a ni. Chuanin hei hetiang hianin ih kan sawi thin a, muscle hna kan tihrawl hnathawh dan hi a simple em em a ni, hna a rawn thawh dan a kha. Chu chu if you don't use them, you lose them tih kha a ni ta a, kan tihrawl a kha kan hman loh chuanin kan hloh thin. Tihrawl hi kan hman tam poh leh kan eh kan nei tha a, kan nei chak tha a, a rawn in build zel a ni. Kan hman tlem poh leh kan hloh tial tial a, ih tihrawl nei mumal loh pawh hianin a awm thei a ni tak, ih a chak lo telh telh a, tichuan kan tihrawl kha kan lo hloh ta thin a ni. Chuanin kan tihrawl a kha a nih dan tur anga a lo active loh khan hetiang hi kan taksa khan a rawn thleng thin ta a ni. A lo sawng te a, chuan chu bakah a sawn tet mai bakah khanin a lo chak lo bawk a, maw a lo uik ta em em a chuanin ih a endurance a kha a hloh ta a ni. Chuanin thil a hold theih ti mai ang maw? Umm rei tak ang chi kha thil ti rei thei ang chi te khatiang ang kha a lo hloh ta a. Chuanin a chang phei chuanin balance te kha a rawn hloh ta thin a, a chhan chu coordination a that loh vang kha a ni ta a ni. Coordination that loh kan tih chu eng nge kan tih chuanin emm I muscle te chu i nerve te nen khanin an thawk ho vek a, chuanin i thluaka signal han thawn leh i thluak atanga signal rawn kal khami a kha a innang fu hlei thei tawh lo a ni. A a nih dan tur angin i i tihrawl a khanin nerve chak loh vang khanin a dawngsawng thei tawh lo va, chu chuanin coordination a kha i taksa coordination a kha a ti chhia a, umm kha khanin balance kha min hloh tir ta thin a ni. Chuanin i khatiang ang harsatna nei kha chuanin hetiang hi i anmahni ah khanin an rawn notice ta fo ta a, kan malpui kan malh lo sawng te te chuanin kan kaihza sawng eh no kaihza no chawn chawn hnung lampang maw kan calf hemi te hi a lo sawng te a chuanin ih kan khel kan mal kan kan mawng bawr te a lo te a chuanin stairs kal te maw steps ang chi kal te a ti harsa a chuanin ih ke a kan kal pawhin kan kal chak thei lo va eh chuanin ih kan ding rei thei lo bawk thin a ni umm. Kha kha ih stability kha ih khatiang ang harsatna tawk te kha chuanin an hloh nasa em em a ni. Chu chu eh khatiang lama harsatna nei te khanin an lo eh an lo tawrh thin kha a lo ni ta a. Chuan tuna ka sawi tura hi a pawimawh ka ti ta em em ta a ni. In lo hriat ngei ngei tura chu eh hei hi a pawimawh in hriat a ngai exercise a tha exercise in min pui kan tih rual hianin exercise hi magic a ni lo tih kan hriat a ngai a ni umm mi tam tak chuanin harsatna kan han nei a a nih loh pawhin kan taksa te build te kan duh a kan mawng bawr tih len te kan duh a chuanin Kan taksa ah kan lian thau lutuk tih tet te kan duh a, exercise kan va ti a, marawh chu result kan hmuh nghal zung zung lo avang khanin kan hnual leh mai thin a. Chuta kan thil hriat pawimawh hmasak ngai ta chu exercise hi magic a ni lo tih kan hriat a ngai. Umm. Chuanin i tin chumi mai bakah nerve khami nerve condition hrang hrang nerve lama harsatna chi hrang hranga te kha a inang vek lo tih kan hriat a ngai. Nerve lama harsatna nei te hian kan harsatna kan condition a kha a inang vek lo tih kan hriat a ngai a. Thenkhat chuanin temporary compression an tia nerve maw i temporary chu hei thil permanent lo eng emaw chang a rawn awm ve zeuh kha a ni mai a, khami te kha an nei bawk a, thenkhat chuanin eh diabetes nei te phei chuanin te pawh khanin khami nerve damage a kha an va nei ve thei tho. Diabetes khanin nerve kha a va ti chhe ti chhe ve thei tho bawk a nih chu. Chuan chumi bakah chuanin ahh eng nge ni spinal injury te kan tia kan spinal ah eng nge ni Injury, inhliamna kan nei avang te, chuanin kan immunity, kan condition avang te, immunity that tawk loh vang te khan a ni thei bawk a. Chuanin long term, long term neuro, neurological diseases kan ti a, khatiang vang te pawh kha a ni bawk ta a ni. Kan condition kha a inang lo thei. Ih, nangmah khanin eng dinhmun nge i nih kha chu i inhre chiang ber ang a. Khatiang ang kan nih nuai avang khanin thenkhat te phei kha chu ahh eng nge ni a muang leh zual ang a hnathawh dan a kha maw? Tin, thenkhat chuanin tlemin result te pawh kan lo hmu chak leh deuh ang. Kha kha chu kan condition a zir kha a la ni ve leh zel a, kei chuan kha mi ah kha chuan rawn sawi theih kha ka nei lo va. Mahsengin chutah chuanin i thil encouraging part ka tih deuh ti mai ang i eng nge ni min ti min rawn min rawn ti phur ve leh theitu tur maw min rawn fuih ve leh thei a tha zawnga min rawn fuih thei kha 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 a awm a chu chu eng nge kan tih chuanin kan ti hrawl a kha a lo chak lo a nih pawhin maw i khami a kha Kan nerve a kha sorry kan nerve a kha a lo chak lo va, ih a lo weak a emaw a lo damage a lo chhia ang a nih pawh khanin kan ti hrawl khanin ih ability to improve kan ti ta a ni. Kan ti hrawl a khanin hma sawn thei tur khanin hnathawh thei kha a la nei ve tho. Zawi zawiin Training dan tur dik taka i ti hrawl, i training a consistency nen i tih chuan consistency chu kan video hmasa ah kan sawi tawh kha. Ngai pa ta kal ah tawp awm lo maw? Ah tawp a zawm leh a khatiang awm lo a ngai pa ta kal char char daily activity khatiang kha a pawimawh ta a ni. Khami zawi zawi a kan tih khanin kan muscle kan ti hrawl a khanin i eng nge ni ah hma sawn thei tur khan theihna a la nei, kan nerve a lo chak tawh lova a lo chhe tawh a nih pawhin kan tihrawl chhe te la neih ve khanin theihna chhe te a lo nei ve a, kha kha nitin a zawi zawi a a train dan tur dik taka i va train khanin amah ah khanin insiam tha thei tur khanin theihna kha a la awm. Pathianin mihring min din dan hi a ropui tiru ka ngaihtuah thin a, ih kan taksa hi Ka sawi fo a chu hetah han han belh kan duh a chu i eng nge ni ka client te bulah pawh ka sawi fo thin a nia. Mihring kan nia, inhliam thei kan nia, injury awm thei a ni a, tin eng emaw avangin kha tunah te pawh nerve tha lo te kan nei thei maw? Immunity kan kan immunity condition avang te, injury vang te, tin chu bakah chuanin i diabetes vang te pawhin nerve kha a chak lo thei a, nerve a ti chhe thei diabetes hian aw. Chu chu kan hriat a ngai a. Chuanin hei temporary leka khami nerve a va compress awm ang te khatiang te kha a awm ta a ni. Chi hrang hrang hemi nerve chungchang kher loh ah pawh kan taksa dangah pawh a ni ta. Mahse tunah chuan nerve kan sawi a, ih nerve ah khanin insawr bing ta ila. Pathian hianin min din dan hi ih a ropui lutuk a ka tia. Kan taksa ah hianin eng nge ni kan cells kan timur hrang hrang te hi Pathian hianin kan hman dan a zirin amah leh amah hi eh a in heal maw a in intidam leh theiin min siam a ni. Damdawi kher va ngai lo pawh hian Tam takah chuan damdawi ngaihna a awm. Mahse, kan taksa Pathianin a hemi a bik takin kan cells te, kan timur maw, hetiang ang te, kan muscle te, hetiang ang rebuild, siam tha leh tur hianin amah leh amah hna a thaw ngai. Chu chu Pathianin a min siam dan a ni a, mihring, mihring kan nunphung, mihringa khawl a dah hi maw a turu lutuk hei hi chu i sawi fe tham a awm a, chuti chung pawh chuan a sawi zawh theih loh. Umm. Self healing theihna tur hi Pathianin min pe a, chu chu Pathianin mihring min din dan a ni. Chuanin heng kan nerve chak lo, kan nerve chhia, nerve damage kan tih te pawh hi ih damdawiin a ti dam dawn lo che. Damdawi chuanin a na chhawk zia awm nan a pui ang che. Mahse khatah khan damna tluantling tak tak va nei tur chuanin hna i thawh tir a ngai. Zawi te te atanga hna i thawh tir a ngai a, damage pawh ni rawh se maw, chak lo pawh ni rawh se, damage kan tih kha chu hei a chhe tawh pawh ni rawh se maw, mahse khatah khanin i tihrawl chhe te la awm ve hmang khanin Pathianin kha kha a rawn siam tha leh thei. Chu chu i. Kan hriat hi a pawimawh hi ka ti lut lutuk a, ah Pathianin a keimahni a mahni intidam thu tura khatiang ang tur atana min din danah hianin thut mai mai leh awm mai mai kei chu ka na a ni ti a, engmah ti lo awm mai mai hianin damna min thlen lo va. Mahse langin khati chung pawh khanin zawi te te ho te te a nitin a chawl lo a hna kan thawh tir khanin zawi zawiin amah leh amah kha a rawn insiam tha leh thin. Ka sawi fo thin a, Exercise kan tih hian kan taksa a cells te hianin ih cells thi tawh maw dead cells kan tih ang te hi a rawn nek chhuak a, cells thar ih a rawn insiam leh thin. The cells itself renew maw amah leh amah kha a rawn in renew leh thin a ni. Chu chu Pathianin a mihring min siam dan phung a ni. Umm. Ih tam tak kan tihdam theih loh chu a awm. Mahse langin tam tak kan tih kan tah kan tihdam theih mai piah lamah keimahni ngeina kan damna kan thawh chhuah ngai hi a awm a. Khami theihna kha Pathianin kan taksa ah a dah tih hi kan hriat a pawimawh a. Chu chu pawimawh ka til tuk a ka rawn zep tel a nih chu. Chuan engtin nge exercise chuanin min puih kan lo ti ta ni. Exercise chuanin kawng hrang hrangin ih powerful deuh deuhin kan taksa ah hna a thawk thei a, tah chuan pakhatna ah chuanin muscle activation kan tia, i tihrawl a te kha i regular taka i va tih chet a, a train dan tur dik taka anmahni kal zawng hi an nei ve ania muscle te pawh hian khatiang anga awmze neia i va train a maw awmze nei a ngai, i training pawh khan awmzia a nei a ngai a, duh zat zat va tih vak vak emaw khatiang khanin i it's not about the quantity, it's about the quality tih kha a ni ta a, eh i va tih tam lam aiin i tih kha a quality kha a ngai ta a ni. Chuan kha khanin muscle te kha a va eh i tihrawl te kha a va stimulate tha leh a maw? Chu chuanin i i taksa a kha a strength a chakna te chuanin i aw i chakna tha hruia kha zawi zawiin a rawn insiam thar leh dawn a ni. Umm. A rawn strength kha a rawn rebuild dawn a nih chu. Mizo tawng leh sap tawng pawlh nuai ang. Umm. A chang chuan sap tawnga a fiah zawk chang te pawh hi awm thin a nia. Chuanin a pahnihna ah chuanin kha kha pakhatna muscle activation ah khanin a pui ta a. Maw exercise a nih dan tur dik taka hna i va thawh tir khanin i tihrawl a kha. A va stimulate leh a maw chu chuanin a chakna siam thar leh turin zawi zawiin a va pui a ni exercise khan. Aw a pahnihna ah chuan blood circulation hei hi a pawimawh em em kan hriat a ngai. Exercise chuanin ih circulation kan taksa a circulation awm a kha oxygen te thisen te khatiang leh nutrients te pawh kha a nih a ngai a ni. Aw Khatia ang circulation hrim hrim a kha exercise hianin a siam a ni. Exercise tel lo chuan khatia ang kha i va siam tha thei ringawt lo. A chhan chu i chuap i lungin a hna a thawh a, a khawl te kha a vir a, a lum a, khami a kha i chuap te kha a in open a, a in close a maw? Hei i kan thawkna dawt te, kan thisen zam a, eh enge ni Kan thisen zam kal vel zawng zawng te kha a in open a in close a hetiang anga a chet hi a ngai. Aw, khami tur khan exercise hianin a pui che a, exercise tel lo chuan kha kha chu va neih tak tak theih loh aw. Chuanin i exerc kan kan tihrawl va thleng tur khan Kan tihrawl va thleng tur khan khami circulation thisen leh oxygen leh nutrients te hi a rualin a kal thin. Aw, khami va thleng tur khanin exercise kha a ngai ta, a va pump kha a ngai ta a ni. Chu chuanin i tihrawlah khanin Exercise atanga het atanga i va pump khanin i ti hrawl a, thisen leh nutrients leh oxygen te kha a va thawn ta a, chu chuan i muscle kha a va pump ta a ni. Ih chu chu kan in nerve khami khan a lo ti chak anga i nerve a pawh khanin hna a thawh nasat kha chuanin zawi zawi khanin a rawn chak ve leh tial tial anga hna a rawn thawk ve leh dawn a nih chu. Umm. Kan taksa hi kan hman loh chuan kan hlo a a ral tial tial a, kan hman tam poh leh khanin chakna a kha a rawn a rawn pung tial tial thin. Hei hi chu thu dik awm sa Pathianin a mihring min din dan a nia, tumahin ih hei hi chu a dik lo e tih a va sawisel theih kha ni lo, rawn sawisel mah ula in dik lo ka lo ti ang. Chutiang khawp chuanin ka chiang aw. Chuanin exercise chuanin engtin nge min puih leh kan tih chuanin balance stability kha ni ta ni. Kan balance a ti nghet a ni. Umm. I. Taksa training hian thluak, kan thluak leh kan tihrawl te, kan nerve te in reconnect tha leh tur khan, in connect tha leh tur khanin nasa takin a pui a ni. Umm eh khami a chet dan phungah khan a pattern a kha a awm ve vek a nia. Khatiang ang te te kha reconnect a awm leh theihna tur khanin exercise khanin a pui a, chu chuanin coordination tha a siam a, maw balance kan hloh tur, kan tlu tur te, maw kan nghing lui lui tura te kha min lo veng ta thin a ni. Chuan a palin lehna a palina ah leh chuanin confidence leh mental health tiin kan sawi ang a, confidence hi a pawimawh, kan nunah hianin a pawimawh tawp. Mihringin confidence a neih loh chuan engkim a hlo a ni. Chuvang chuan confidence neih hi a pawimawh em em a, i one of the biggest transformation is emotional kan ti a ni maw? Exercise chuanin a exercise ina kan taksa a transformation eh khami a rawn siam lian ber chu emotional kha a ni ta a ni. Mihr eh khatia anga harsatna nei che tha hlei thei tawh lo te an rawn chet that leh a, an chakna an rawn siam zawi zawi a an rawn siam thar leh khan muang muang tak pawh ni mahse a muang emaw a chak emaw pawh ni sela ih An taksa an rawn chet chhoh tan leh theiah khan anmahniah khanin hope a rawn siam a ni. Umm. I hope chu beiseina, beiseina chuanin hmalam panna a siam. Umm, mihring hi beisei, beiseina hloh tawh hi a hlauhawm a, beiseina nei chuanin hmalam pan duhna a siam thin. Chumi nei tur chuanin consistency te consistency nei a ngai a, consistency chuanin progressive movement kha a siam ta a ni. Umm kan movement ah khan hmasawnna a rawn siam ang a, chu chuanin tihrawl a rawn ti chak ang a, chuanin mihring kha a rawn ti confi dawn ta a ni, emotional kha a rawn hei kan emotional ah daih khanin a rawn thawk ta a nih chu. Kha kha exercise ina biggest transformation a siam i kan ti thin a nih chu maw? A pawimawh em em a ni. Eh, chuanin mihring khatiang ang chi mi tu pawh eng nge ni nerve lama maw harsatna lama eh khatiang ang lo in relate harsatna lo nei zawng zawng tena an focus pawimawh em em chu control movement kan kan chet velna control kha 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 kan focus kha a pawimawh a nih chu. Eh chuanin example tlem han pe ila exercise lama la beginner ah la ti tir ve tur te tan chuanin zawi zawi a ke a kal te maw eh chuanin resistance band te kan ti a khatiang hmanga zawi zawi a exercise lak te chuanin chair hmanga squat te step up han tih hemi step han lawn a han chhuk leh a lawn leh chhuk leh khatiang ang step a han kai ang chi khatiang te eh chuanin physical therapy exercise te pawh maw khatiang ang chi zawng zawng tin light weight training kan ti a eh light weight nena zawi zawi a training neih te khatiang khan kan kan ti hrawl a kha kan ti chak tha leh thei. Mahsengin hun chu a duh dawn, magic a ni lo kan tih tawh kha. E chuvangin dawhtheihna nen, tumruhna nen, chhelna nen chawl lovin tih kha a ngai ta a ni. Chuta i goal tura chu maw i va goal tura pawimawh ta chu perfection ni lovin, va perfect tumna lam ai ni lovin consistency a kha, kha kha i goal a ni tur a ni. Umm. Hriselna a chu leh kan tihrawl va build a, kan taksa va build a, kan pian te siam tha leh tur chuan goal kan neih hmasak a ngai maw? I va dream a kha chu body structure i duhthusam kha a ni mahse tah khan goal i nei a ngai a, chu i goal tura chu consistency a nih a ngai. Umm. Chuanin Khami khami karah khanin harsatna hetiang ang i lo neih chuan na lutuk hei normal na tihrawl eh exercise vanga eh muscle pain kan tih ang ni lo na danglam deuh te i nei emaw chuanin ih i taksa nam nasa lutuk rawn rawn zual emaw chuanin i balance te a lo chhiat zual a a lo hlauhawm chinah Maw? Chuanin i vawi leh khata i lo chak loh thut te, weakness a rawn awm thut te pawh khanin khangah khanin doctor rawn zel a tha. Aw, chuanin chuta i hriat ngaia chu khami a nih avang khanin i taksa a kha a chhe ta der a, engtihna mah a ni lo tihna a ni lo va, mihring taksa hei ni china ka siam ang khanin incredibly adaptive, Pathianin a min siam. pui lutuk maw? E Pathianin a min siam dan hi kan taksa khawl a hi i min siam tha lutuk chumi ni thei ti thei tur chuanin Pathianin kan taksa kha i mihring taksa hi min siam tih hriat tur a ni a, marawh chu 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 nangmah in i cho i i va thawh chhuah a ngai ve thung a nih chu. Lei theih a ni lo a, thleng thei a ni lo va, thawh a thawh a thawh chhuah a ngai. Mahse engin tah khanin i hmasawnna kha chu a muang pawh a ni thei maw? Eh, i hmasawnna kha a lo muang viau pawh a ni thei a, engtik ni emaw emaw chuanin frustrated deuh hei chau bawk si, beidawng bawk si ang te pawhin kan awm chang a awm thin maw? Eh, mahse engin I kha chuti chuti chung pawha i tih luih chang chang a, i kal chang chang chuanin i taksa khanin maw i movement khanin fight back turin chance a pe dawn che a ni. Khati laia i tawp san a, ka ti thei thlawt lo i tih chuanin i chance i hlauh. Mahse engin i tih chang chang khatiang ang frustrated deuha i awm pawha maw progress hmasawnna a lo muan viau a. Nangmah beidawng deuh leh hnual deuha i awm lai pawha i tih chang chang loh kha chuanin i taksa in fight back na chance a pe dawn lo che. Mahse khata i va pal tlanga i tih chang chang chuanin i taksa khanin fight back na chance a pe ang che nga i hriselna i nei let leh ang. Small step maw thil te tham te pawh ni se. Tlem te pawh ni se, nitina i tih nawn zel khanin maw zawi zawiin i i chakna a pe let leh dawn che a ni. Tunah khan i cha i i enge ni i tihrawl te a cha a chau rih a, a chak lo rih pawh a ni thei. Mahse chumi chu i A tuna a lo chak lo a nih pawhin hopeless i ni lo va, maw beiseina awm tawh lo a ni lo va, beiseina nei leh turin bul lo tan tha leh la, tan lo la la, nitin minute nga minute sawm pawh ni rawh se, thil te tham te pawh ni rawh se, theihtawp lo chhuah leh la, chu chuanin nangmah ah khanin hope a rawn siam thar leh dawn a, beiseina a rawn pe leh ang che anga chu chuan fight back turin a pui dawn che a ni. Duhsakna ka hlan a che.